Ghana rama thingtlang mun pakhata chuan nu pakhat ahming tarlan lo chuan famakle dangdai zet pathum lai mai ashinga an lo len deuh hnu po in he an lan dan common lo tak hi thanlen pui zelin mi te chuan zawng ti in an chhaih nawmnah hial thin heng nau pang dangdai tak tak te hring tu nu chuan avoi khatna a hrin zawh hnu kha chuan chutiang hmel pu ang chi naute chu a hrin arin to lo thu a soya ma se van doi thlak takin adang pahni a hrin le te po chu chutiang hmel pu tho chu an lo ni si ani heng nau pang te hi soi to angin an rual pui te chuan an chhaih nawmna na sa in an mu sit thin hle a kom chu soi lo an bul hnai kal tak mial puan du lo an omna hmun hi la thingtlang ve tak ani boka wangin in khap tur big vak puan om chuang lo ani mel khopui dewa piang te chu ni se thil thlen dan te po adang ma na helai vela hi chuan nu in naw shin chuan an pasal te chuan lo manatan thil pek engemo an penge nge turani a chu man laia ta to an lo chin to dan chinani heng naw pang ho hring tu nu po hi a pasal le anau te ho pa chuan atira chuan an hnam dan ang hian lompuinan thil pek te po ape ve thlapa ma se anuwa ero annu faza hian anung chon dai thung an pa chuan chutiang fa an nei chan chu annu thiam la uwanga ngain anupui chu thil thleng engkima amo pu vek mai ani ti chuan pa tel lo chuan henga fa zawng tia an chhaih nawmna ho chu a enkol chhun zom ta ani a mei chiat pui then khat te chuan an leinat em awangin an theina zona an chan puin an troi om ta zo kani a fa te ho hi an chong theilawa an hmel landan mai ba ka hian an che zia le an hoi her mi zia shimshima te po chuan zawng an na lai tam tak an nei bokani hei wang hian enkol deuh top na bera nei deuh chot an ngaya chu wang chuan na thok hlei thei po ina om meu lo han nei emo sum la lu tura ma han lak ngai na om lo shim top mai ni chul top khok bazara mamo lei tur vela a chwa don po in chunga om tirin pon lama changin akal nan mai zel bokani heng ti awang hian mi nei nung zok le mi in phaltikal tlangin sum le pai ba ka ele in lama po chom dol na le chan puina andong ve thina ni chen kha chuan chhaih nawmna ma se khongai tu le leina tu fe te pon om ve thawa chung ho anu faza mangai tu te vek chuan an pathum hian ubemwe community center a admission an mu saka he muna hian thil tam tak zirin physiotherapy class te po an kalve thei pha ani he muna an kal hi an hlok pui hle a mu thein an mason na hi alang thei ani chong te zirin kut zai zir le mel mai kal tlanga midang ne na in biak po te po an thiam sot ve to hle ani nau pangpa ngai anga han thlak thleng hlok hi chu thil thei po ni in alang che lo a thei ani po in hun rei tak an mamo don ti chu a chiang reng ma se mason na ero an nei na saviau thungani an school kal na hi boarding ang deu ni in kar tluanin chu mura chuan an oma ti chuan kar to pa anu hne na om tirin an chwa tir vele chin kar tin mai chuan anu chuan a fa te mason na sat zia chu lo she ve thein a hlim ve thin hle a tin mi fel tak tak te zara anu po hian a chen na hmun te chu sonin in nuam ve pa ngai taka a khosa ve to ani hetiang mel pudeu hi Africa rama thingtlang kho pakhat wanda a po piang ve to in a ming chu eli ani a kumsom ni pakhat mi lai ani to ani eli hian sikula kal lawa tin mi zinga om nuama tiwak lo bokani an khwa wanda kho bul vela ram hnuai vela te chuan a kho sana sa ema zawng ang dewin bal hla le theidang ti chu adu em bokani anun ei turata na asiam sak ai te chuan chung bal hla te chu adu dai zo kani elianu le pa te hi nu pawan duai takan ni a voinga zet nawan chiat nuwa eli hi an nei ta kha ni a chu wang chuan anu le pa te chuan an phak to ka an duat ve hle chin pathian hne na changa thil thlon pek an don ang hialin an soi thin ani
Eli po hian amasa zoka kasoi naupang pathum te ang bok hian chhaih nawmnah na atong na sa emema Zawng ti bakin an ko ngai lo. Eli nu chuan heng te awang hian midang bula chetlat vel chu nuama ti lo hle a mi zinga po a du lo shim ani. Eli nu chuan Eli hian cho ei du lova cho aya chuan bal hla adu zok engma a she tak lova engma ati theilo bokani ati thei Zawng le athil thiam ve chun chu tlan vak hi ani mai mishing dangte amu chuan atlan chewak waka chutianga atlan to chuan atlan chethui thei hle a ngal thuai ngai chin kan zui wat lo chuan ron hole maina chang po che to chin lo. Eli hi achong theilawa ma se ke ni anu le patenen hi chuan engtin tinemo sha thiam thei tok hi chuan kanin beve mai thei ti in a soi bokani. Hei mei ba ka hian Eli te hi chung ko har sa takan ni a an fa pa ber heti ani boksi anu le patela upalam ve to an ni nen. Eli adu Zawng theile balhla te po chu leina an nei seng big lo chopa ngai mishing ei ang chi la ei du der boksi lo an ti ngai na shelo poisa nei boksi lo chuan ram hnuaya kaltirin chuta chuan nimte an ei tir mai zel chin thu afrimex te chuan an soya an chung ko tan hian afrimex te vek hian ve bur an khonsak hialani. Afrimex te malak na awang hian Eli chanchin chu mitam takin lo sha in chanpui na po andong ve chanta ani. Ole tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se video le peka ai ngai nom zok nen kan ron le thuayang tin tlang au channel hi ilola subscribe lawani chuan khongai takin minlo subscribe ve shamla ka video tharlam mapiang te olsam taka ilo mu zung theinan subscribe button sira darlem kha khongai takin minlo on saksham bogdonia in zawai in ni man nuam mangcha mutui le vek ule.